Chibaile namfa pachanela kalau lo mache tontu ma chuan en nom lam kan thlir don lova Mizoram chunga thil thleng nge naw pang kumruk nuai lam phone en atanga hurna tharau sualina ti boi chungchang le nu le pa te kan film khurna tur thu cha poimo akmai amen ministry atangin kan ngai thadon ani khongai takin he channel hi min lo subscribe sakla video te min like sakla he thu cha poimo takhi khongai takin min lo share sak don nia Vainia hian no pangkhong ai thlak tak mai horna tharau sualina phone enna atanga alu khung chanchin hi ron soi kan du'a amen ministry te rong bolna an ron chong chhuaka doctor hnen an hruaia doctor khanin enge ama a pian fel lo na te omem ti CT scan te en theina chi hrang hrangin an lo en saka ma se normal vek chia doctor te khanin aril ru ti danglam na turin phone te ilo en tir thina nga hemi a ron chhuak tur hi aveng thei dewang an ti a tikhan phone te an hanin en tir lop boka ma se hma aina zual zel si a tikhan amen ministry te rong bol na an ron thlen khan he no pangkhong ai thlak tak hi a hrangin kan han kawm ta a tichuan naupang kumruk hnuai lam mah ni se puitling ang chiah khanin a kom theia tichuan a harsat na kan han zawh khan phone ka en atangin ani a ka en a ka ril ruah hian alo awm reng a han ka mit thla ah te phone ka en te awm ang khan awm ve ka chak a tichuan ka taksa hi alo dang lama tichuan hriawm deuhin ka taksa hi ron awm thina a ti a tichuan amah ron in puang chhuak zelin a tangka ah te ama taksa ah hriawm nana sa tak a ron chhuah thin awangin a chhung te an mang ang ta a tichuanin chu naupang chuanin kapi a ron chhuah chuanin keimah hi ka a vek zela ka taksa hi a hriawm vek zela ti a tichuanin hriak thih rong bol na te kan han nei sak ta a pathianin mal alo sawma a zia hreta tichuan amen ministry ten kan han nei sak le a chutah phei chuanin a mit pat na lo chhuak thin hriawm taka a awm te kut kawm ngawng khawpa a awm thin te kha alo reh chho ta a lo chhuak khat em em a tichuan hmana phone an lak sak hlei theih lo tap ngawng hnuai bak tak mai a rap thlak tak mai a awm thin chi thin a kha isua naupang chuan phone khawih lo tur ani a ti a chhung ten an han lak sak te khan nui ver ver chung hianin a pe thin tawh a isua naupang i ni a phone khawih tawh lo tur an han ti thina thu awi takin tunah chuan a awm chhovin khang harsat na te pawh kha amah ah hna lo thawk khat zel ta ani pathian hnathawh ropui tak mai heng naupang te chungah hian alo thleng thina sang hnih sawmhnih leh pakhat heng lockdown hun thim tak leh hripui wanga kan ramin a hun thim kan hma chhawn chhoh na ah hian nasa tak mai in hurna hianin naupang te ah hna a thawk a heng naupang doctor ruanpui hial ni lo dang te pawh hi kan hma chhawn thin ani nu leh pa nuh panun hman atanga lik out te pawh harsat na buaina tawk naupang te an lo awm zela mahse lali suat hi sen thianghlim thil tih theihna chuan nehlo leh ngam lo reng reng nei lovin rong bol na atangin pathianin a ti dam thina tichuanin kan nu leh pa pi leh pu nuva lai te tun hunah hian lali suat thil tih theihna kan hma chhuana nasa taka kan tawngtaia tu leh fa te tan in tina Sunday school zirtirtu kan ni theuh tawh ani pathian hming lam na hu howa in pathian biakna awm thei tawh si lo ani awang hianin kan zavai hian bible chang zirtir te fakna hla tih rik te pathian lam hawi tih rik a ramhuai te tlan chhiat na tur khawp pathian aw kan chhuah hi a hun tak zet zet tawh ani kan tu leh fa te ral ven hi a ngai em em a hripui hmuh theih miah lovin kan taksa a rawn thiat a mit thih na tam takin a rawn thlen ang chiah hian sual satana tharau hi hmuh theih lo kan tharau leh kan taksa ti chhe thei tur hurna te leh luh lulna tharau sualin kan tu leh fa te tun hunah hian a tuam mek ani chuwang chuan
pa kum som hnuai lam nei thir alin lain deng ro ti anga kum som hnuai lam ti luina a kan la ne chu thei lai hian pi le pu nu le pa u le nau zong zong te thahnem ngai taka he kan ram natna khovel natna chi hrang hrang ti sanat na le tharau nat na lo kala hi lali suam hmingin i do zelang u ti hi kan ron ser ve du ani lalpan a thu mal min som sak ro se